Mizo Detective PC-a ziaktu Lalhmingmawia Chuango Detective hi ka rilruah hian a awm thin a, a kalphung pawh hi tha ka ti thin a ni. Chutih mek lai chuan ka thianpa Detective Sangtea chuan min lo bia a, ka hnuchhui lai hi lo chhui chhunzawm teh a, ka ring tawk che a, hna ka ngah lutuk a, nangmah Lo chu tumah rin ka nei lo va, ka rin ngam che vangin ka lo hrilh che a ni, a ti a. Tin, sum lampangah pawh beisei tur a awm thu te min lo hrilh chiam a. Sum lampang beisei ai chuan detective lam hna ka tuina avangin ka lo aw a. Mahsela, kan hnuchhui tur lam reng reng lo ngaihtuah lovin ka lo hmang nghilh a, ka han hriat chian meuh chuan mi hausa te inhnamhnawihna kan hnuchhui tur pawh Aizawl mi hausa ve tak pakhat tual thih chungchang a ni a, chutah chuan inhnamhnawih te pawh mi hausa tak tak an nih thu te kan hre chho va. Bansan leh ringawt turin ka lo aw tawh laklawh si a, ka intal awk ve ta chu a ni a. Chuan hnuchhui tur chuan kan inbuatsaih chho ta a. Ka ko a an tlak tak tak chuan thawhpui te case an hai thawh leh pawh chu thil nuam lo tak a ni. Rilru in eizawnna avanga ka hnathawh dikna a ka lo ngaih avanga ka tih tlang avanga sawn te ka lo ni nen hetiang anga mi case han hai thawh leh chu thil chak awm lo tak a ni. Nimahsela ka lo tiam tawh angin Aizawl lamah hnuchhui tur chuan kan chho ve ta a. Kan hna hmasa ber atan Sangtea chu kan hmu ta a. Sangtea chuan thil tih tur ang ang te min hrilh hriain a file tam tak min hnutchhiah a. Tin, Khami hun laia case la tu officer kan hmu bawk a chuan anin police station lamah min hruai a thil tul ang ang te min buaipuiin min lo pui bawk a chutiang pawh chu ni sela detective hna vawikhat. Ka khawihna tur a nih avangin thil ropui tak chu ngaihtuah chhuah a har viau mai. Chuan hnuchhui tur chuan kan theih ang angin kan inbuatsaih chho ve ta a. File te chu kan han en chho ve ta nawk nawk a.